zan lai dar som pani apel fel or chia tia ka phone chu aron vibrate tunang zan reya tu man minon kol ngai lo wang chuan apoimo hle ani karing kain chuan kana valo ni ka chungte dam lo emo thi an omaniang ti in ka piklok ngam lovani ma se piklok ngot kha adik thei silo kan hello ta a kanau chuan I thian pa chan chin kha I hre to em aron tia Shenang tu ka thian pa ka ti chuan I thian pa muana mole zanin dar kovel khan thlan mula arwang an chara lom ti in minron thil tamai chu makka ti in ka oi thei lovani ma se animiau si ka chungte thi an ang thovin ka turna ani kumni chuang zet vairama omta ka chuan an tongte po kan lo thiam ve sel sol to a tlemin han len chhuwa wa po anuam ta deuh kan mi zo pui thiante ka char thar ve zela lunglen po zia music zir tura kani a kumnga khorsani wangin kumthum le tlem ka to a kumni tling lo chia ko mangai to ka thian pa muana nen hian veng khata cheng tunin te tanga in zui le music kan tui ema wangin tlangwal thlenga in kom ngei chho kan nia asura san hoya kanin zui ngat thina ni music zirdun chu kan tum thin ania reilo te chu aizola zirdunin an in drum sajira kein bass ka zira ma se kan zireilo kan thian pa pakhatin vairama zirna thadeu min ko hmuna lam chu kapan le tani ka thian pa mona ero keini kan nei ti na ni lovin fasha ve tak le harsa ve tak ani a ka zirna chuan aron zir ve theilowa kum khat ka zirnuwa kar khat chung cham turin ka holoka vairama zir kan I wangin ahma a kan venga ka ti pui phak lo te pon minron pana minron som boka thian pa mona chu kan drummer ber ani thina ma se drums anei lo wang chuan midang drums nei jokin an lu alan ta daya ma se anua drums tharlak a poisa tho chuale khol vel atanga a lei thu min lo hrila nei achak the ema wangin kalompui ema ho wat po ka chak phani kum khat le thlathum vel kaum nu chuan kapu aboral wangin ka ho theita a ka thian pa mona nen chuan an ina kan rina sa thei karmai midangin minron chim buai ngai lem lo thlakhat don chu ka oma ka chuk nu vel atang khan mona chuan damdoi number 4 hi alo khoi ve tana ati ve ti anua ka ho in ka hrewe chia alo cher ang reng hle maya ti to lo turin ka hrilna sabok kumni kaumtlen main thina wang thovin ka hole a muana hne na chuan tun bak chu karon ho thei to ri lawang ka khor sa to phuna chiani to lo ngei vekla karon ho huna kan lu chil tak donia ban member tur lo jong ro tin ka cha ti chuan ka umle ta chara muana nen po kanin be ve zeu thin drums po avungunin ma son view pon ka hria a kalom ma se number 4 chu ala ngei lo tlatin ka hria a ngei vat lo chu nakina a ngei theilo fanga a poidona ni ti ka hria a ain hloreng peidon silo nakina chuan a thil nei tha hral hun ala nei ngei donin ka hria a drums velte a hral ma a hovat chu ka duwa ma se a hovat thei big silowa biak ka tum lein switch off in tithlat zel to mai sia a phone po a hral dai ani karing kanau ka bia mona chu a hmungayem ti ka zo in a hmu ngai lo thule a hmu nun ber chuan a ruilu tuk thu a soya a poi ka ti ni Facebook alutin ka inboxa ma se a online ngai lo nge ni min reply theilo ka hlau ril ruk angein a topa kanau chuna thi thu min ron hril tange nge ni kha kanawin mi soya hriat dan chuan thian pakhatania a thian pa chuan a odi chu buai puin a chan theilowa mi an lo kala ma se an chan man talo a thian pa chu a kalbo dai ti vel bor chu min hrila a thian pa chu tunge an rebok silo tunge ni tang le chu tianga kalbo san dai te chu awa thian ti chi lo ve o kalbo na chan ani muni chu ka thian pa ruang po chu mu ve lovin atuk ni leng chuan ka trap hi ani ber mai kan thalak Facebook vela kan upload tele ka phone kan isa hote chu enin ka van tur thiam lo tak em helama ka thian music ka zir pui te ho chuan an thiam angin min hnem ve a
asun na hun te po kan neya ka thil zir po chu chun zom lo mai ka duwa ma se in lama ho po chu ka chak chuang lo engma chak ka nei lo ani ber mai kan thian pa pakhatin hodu su I thian pa tharau chuan thiam taka izir chua alo du puingo dang che kan lungai mang an shom kan tor chang te hian thil hi athim zonga thlir lovin a eng lampang zong hlir hian thlerila afu zok a eng lampang zongin nangpon thlir tumro min ti lo seng chuan ka hoda yang ka ti to a ma se ka zir zo tange nge ani ka ho chuan ka chungten ruain min lo loma nuam ve phian mai ma se ka thian pa om ve silova ka loma kim theilo ka ho tuk le chuan mona te na chun kalin anu chau chu alo oma min han mu chuan a tap nga la keipo kain sum zo bik lo a thi thalak te chu mi tuit la zoi chunga en alo ngai ta mai chu hriat thiam harin anin banga thalak lian pui an tar te chu ka en thangam lo zo kani pa an nei lo ma wangin pa te lovin anu in a en kol seiliana o nau pani ni in a upa zok le anu in nga na ve berania anu po chuan atur na hle ani damdoi ati chhodan vel te chu ka zota a thian kom thin te tanga ti ve ani thu te ati na po ala rei lo thu te sein a hnuwa a poisa nei lo chuan a phone a hral mi thu te in chung thil ero a hral ngai lo thu te le a in hlo mai thin thu te po soya a phone kha chu in hlo na van lai tak lockdown vel lai ani wanga hral ani thu po a soya ke chuan ani adam skala nem tia ka zo chuna nu chuan ai khamini khan an shala a thian pa kha kala mu ngai lo nen ron lutin cheng sing nia adam sleidu an om thu le shala tum thu soin cheng sing khatle sanga chu da tha in nakina vaira matanga ilo ho huna drum second hand vel le nan ada thada tuma ke chuan a tho chua a lei ani ve sia engti pon ti se lo sei ve tur kanin ka hre chuang lova ma se ka ui pui viau thova phal lo mai la hral don tho ti ka hri ta wangin I thu ka ti maya a thian pa nen chuan an thiar chuak ta a lai thim dona po lo holovin phone ani si lova aron ho hun huna ron ho mai ro seti in kongka chu nem hon thein kan da a ma se khamizan kha amak tak tak lo thon ruk na riau hi ka neya kamu hil thei mi lova muana alo thi don vel wang kha ani le kang dar som pakadrik don vela tu emo hian min ron khol ta a thlan muala a odi thu an ron soi tamai chu soi tur hi eng ma ka hrelo akal pui pa thian pa la kha mu tur aum zui mi lova arwang aron kilte po ka ring venia ma se mu tur aum lo reng han piak po na mai ka nei silo tin tramska an hral ani si chun poisa ani turani a ma se poisa pakhat ma aklo secret le sirin si ak a thian pa khan a poisa alak sak vek ani mai thei a boi pui tu te kha k3p hlazir bang an lo ni hlova khami te kha chuan a poisa kha chu an lak sak don silo a thian pa kha ani kan ring ber ma se zondan kan hремai silo a kom thin kan veng mi te la tu tenge an hre thei mai silova ti ngai na kan hrelovani ti in monanu chon min hril niapa amak hle mai chutianga a thian pa a thurwal pui berin atlan siat san chu ba ka poisa eng ma akmi alo chu monanu po chon chu pa mona thian pa chu zon mo chakin a ho hle maya thil eng mo soin kan han ngai tu chianga kha a thian pa khan poisa ani sak ve kan nge yang chu wanga tlan bo ta po chu ani bokang tin alo tumlok sa te po ani thei tho bok ka thian pa chunga thil dik lo ti tu le thina hial thlen tir tu chu ka zuwa turani lo ka zong chuak turani monanu pon ka chunga rinna angat na sa in a thian pa ber kani boka thudik tak ka hailan po min be sei pui hle in ka hria ti chuan muana thana te kalin thian pa thlamuang takin chol ro misualini lo zia hretu chuan yang chung nu ma lo chol tirmut chero se I thi chana hian thil dik lo engemo aumani chuan keima nge hian phuba karon la ang te in ka ho san thei rama lai thim don choi hun lai bor vel hi ania thla chu abial to boxi khuala chu afawang chhorui to boxi nen tukvera dakin ka gitar nen sa phla
muana wanga ka hriat kan sak dun zia thin chu sa in kalung chu aleng em maya amuta ka cheng box si choi po ngai sak lo khopin ka tuya ka chung te la chuan ka tui ti hria in min lo esan fel diam to a muana thi chana khan thil dik lo engemaw chu awm nge in ka hria ani khapa a thian kom kha zon chu nge yangai phuba la in la lo maila tunge ani hriat ve hrim hrim atha cheilai chun kan thian te ho an number kala nei lo te chu ka khol kol hloma a then te chu tlang thei lovin a then chuan an sim card an mang to lo nge ni a then ka biak te la chuan muanan a thi nia a kalpui pa kha tunge ani an hre chiang mi lo maya ma se to pa chun kan thian pakhat rp hian a thian kom thar st an ti khanin ka hria ti tho chu asoya st chu ka hriat zong ani ho lo mai st chu kapong tong zon tabur maya ma se min hril tu pon st ti ba kin na hrelo sang te nge som te a siam te nge sep te a eng ber emo hi chu ani nge yang ka wa felna te chuan ka mel hriat ka mu te hian muanan aboral ma akom thin st an ti kha ishem yalem tin ka zot fo thin ma se tu man o hria e ti min changai lo an hrelo zel maya kan veng chunga mi lo chu khoyami ma akom kring silo kan venga po in atam to a mi kan hriat lo po an cheng nuk to a kan venga mi tho kan hriat silo tu emo ani te chu ka ring thei to pin kaushan lama te in mang ve in ka thil lo zir to te po chu ka mang tangkai chho ve ta zela chu tiang thiam na min pe tu ama fakna na man chu ka tum le nuam ti berani a ka thian pa mon te kha la tam se chuan ti hian hla te zir hovin in khom pui le engema program vela te kan han perform ho thin torania tuna phei chuan ka thu phave to sia manang khan tu man an lualan ngam to mi lawang we melamani se chuti bok ladam se chuan nuama ti ve thin ngodang kan pahnia kan soidun fo le kan dream thin chu ke chuan ka tong chho tan meka ma se keima ai ma a chak tu zok muana ero aton ve ma in mual aliam ta se karilwa hian aum reng thin abikin music kan play live vel hla kan zir live vel te hian muana chu karilwa hian aum renga drum te chu ama vuak nge hanile theise asam han bu suau le avuak zoa aron nui sun te kha mu le chakom thin ngot mai zan kha chu kan veng nu la zai thiam la leng long sa thin hi veng pakhat hian zai turin soma lai fa sak atuma wangin min ruaya la panga lai anei dona wangin thakhat don lai chu kan zir ve ani chuna chuma chung rehearsal nein kan veng nu la te na chuan cho kan ei ngal veka kar pani le bek pakhatin kan perform na lam tur veng chu kan panta a veng thlangani wangin an veng holom na po chu among ang renga ma se motor kong ero atha hle thung apia chon thlan mul nuam te ma hi omin thingkung te po atam hle kan kalma box sia kan in set up zo chon tu ma andona kal silova apia thlan mulam chu ka panta a ka panna chan chu ka thian pa muana thi na mun ani tlatani alo re thiep maya ka kal zela ka hoi kwal vela khuwa athim tan to therenge khaw chirni om tak chu an ramri chu bak thom hriat tur va kaum lo an nu dewa tlangwal pani rui mel de hi konga chuan an ron phei chena ngoi ringin min kalpel ve maya ke enjui rama ke chuan khamit lai zan vela muana le akal puipa dan tur vel kamit thla ta a tikhan muana kha arui bik em anga a thian pa ero ala tlan bo the ni chuan arui tok lo ani mai dona muana ero odi khopa ati ni chuan arui viau baka sleeping pills amom telani karing an soidanin number 4 hlang top hi chuan ati thin tan chuan odi mai a har antia ma se poisa an nga sianga anti char te po ani mai thei ma se muana kha min ren ve thei takani sia chu tiangin an rui to nuwa ati le char chu ka ring lo de boxe chu tiang vel ka ngai tu na salutuk chu kalmai na chang kalo hrelowa khuwa alo thim fel man diam to a ka thian ten min ron kova phei chuan hol khat donin mi pui an lo om to a kan vocalist a chelo poka kan tan po anum ang reng fu mai ala sakle music rock lam ain rem box sia an dual mai chu anum ve khop mai mona chak ber thin khania rock deuh han playla hol khat mu pin mi pui chu lo lam se ti in ha hi pin asoi thin khania
dam doi alo khoi khang lang kha apoi ta ni athi ma ba ka athiam thil pathian pek po mi mit muwa pho chuak man lo le atum le du tu sampo puitlin man lovin aboral pha ta sia kanula chon lom man cheng sing ni lai adon ba ka azai lai mi pui ne na tangin cheng sing khat do na donga keipo kaip teya cheng zanga tlang le zat lang le somnga noi vel minron atira kan guitarist po chu tiang thau chu ni nuam kan ti khop maya kan vocal chun cheng sing khat chu musician temin semboka ati zia khop mai music lama ril ru sen tak tak chuan cho te hi a hun lawa kan e fo angaya kanin hnuai hian zawak lo hian jam room tur hi kan siama kabung ro nei engenge mote chu da khom ve in thian te nen kan ri ve bur bur thin hetianga room nei po hi mona chak le suang to thin tho kha nia inin hnuai son room siamila kati pui vekang che jam room poisa choi ngai lo hian ati te khan nia kan la siamang chu ti in ka chang mai thina ladam se chuan anuam ti ber ber tur ani nen kha chuan midang kha kan ngai vak ngai lova an om lo pon bes le drum nen chau kan rive bur bur thau aizol cholam veng atangin tlak lam ruama zan khovot po seilovin ke ngatin kan thling thlarak thin kha ni a muana kha heri moizin konga kazin pui masak berle kawa vai pui nem berani ti chuan bente chukan han din ve tanta a kan vocalist po chu kan veng nula tho khani in kanin hnuai chun kan rive na sa thina soundproof ve kani wangin apon atang chuan woofer play yang mai hian ria drumstick kan nei lo wangin electronic drum simitang ta kan ho thina ma se ani tu ten ron lak an tum to wangin kan buai ta hle mai kan drummer ber line athar leina nei lova a hlui leina ero ani ve trok trok ani achung te chuan an han tho bel saknu chuan a hlui la thave deuh adai ta reng maya Facebook buy and sell vela chuan kan zong tran ngala an post to hnu te chu kan han highlight char chara drums hlui kan budget lin tok nei kha chu kan pe ngal zela a trend chu atlang theilova a trend chuan an lo hral to hi ani zela mani in lama theu kan zong pa zela drums ber aum tak silova chuan hlapo kan zir theilo ani mai sia nei wat wat chu kan ngai wangin a hlui lei tur chu ka zong tangat ngata zan kha chu rei deuh thleng ka zonga an post na rei ve deuh to pakhat hi ka hmu hlola ka hmu hnu ang ka ti in sticker in belvel po chu ka hriat hnu nitlatin ka hria ma se post tu ero sang te ati vel bor ani a drum sero ka hmu to hnu nitlatin ka hria ka zoom vel china ngoite tu ta emoni tlat tu emoin avoto thin o take mona drums kani sticker abel lai po hian ka om ani chiang mai aron post tu hi sang te ani chuan khaminia a thian pakom chu ani mai ngem kan thian pa pakhat khan st ti in a hria sang te ti na ani chun he pa hi ani mai thei ma se chu drum set post tu ero chuan a number ada lang tlat lo cheng sing ni in aman mo thlaka adu chuan inbox sa ti khan aposia engtini apost tu hi kan biak thei ta kang friend request ka thon pota mindon confirm nuwa inbox atangin zui ka tumani athil post comment chu ka ena mi pakhat hian karon inbox se khalo enro ti in a comment tu pa po chu ka et ta ngala chu pa sangte chuan ka et na chu mindon confirm the reng reng lova ka va inbox sama se online ngai to lowani mail apik post nun ber te po komkal ta dai ani to wangin phone nei to lovemo hemi asia hian alu thei to lo te po ani mai thei ma se ni thum na vela khami a post comment pa khan friend request ka thon na chu aron accept ta a inbox sa drums ka ilei sak time sangte in ti in aron post khatin ka vazot ta topa manami khamo o le sake tuna pukala nei ti in min lo changa thil ka chui thule atan engma a hlo om lo thu sein a number ka dila tongka nge in ka beta a thilom zia te ka hril zung zunga ilei ni khan in ina anrun ta nge ilak sak tu te nge anei tu te ti in ka zota ani chuan an venga keima ni in kanla kongpui sira hian an lo oma tlangwal pahnian nia cherve de ulampang ti in an pin mangte chu asoya muana te an nge yang veng ming po sai dik club ilei sakpa number chu ila hre thengem tin ka zota rei to lutuka ma se kalo zong chinang atiwang chuan alo zong tak tak nge ka hrelo
ma se save lo wangin engber nge a hre thei to lo Facebook po a khoi ngai to lo ani phei chuan akonga top ta hle mai hriat chhuah dan awangta a friend vel te chu en kolin ka hriat zong anom hlom box si lo ti chuan thlakhat vel aliam ta tia dram hlui la thadeu mai hi leitur kan hmuta hlau maya ti chu ni tin le zan tin kan hmana pingin hlati kan zira achanga kan nin deuh chang la in hlati kan phu howa a thlu te kan siam ho le boka kepon mona tan chon hla ka phu a thlu pok siam ngal kan zira sakanuam kan ti ta zeka perform ma sak per huna sakatan kan ti ngala zangka chu mi pakhat hian min ron bia a hey drums ka le sakte number kha ka zong mu hlol mai ti in min ron peta hlol mai ka van lom tak em zana reido to wangin ka khol du lova atuk chei kham chon ka khol ta ma se nutling pakhat hian min lo changa khongai phone nei tu pa hi ka ti chuan ke hi anei tu ka nialom tungei biak du aron ti tamai englova omlova mi ka ti taringot mai tu mo STMO hey sim card ka man sakna reito ka le sak dei to lom alo tia ani le ka pi SD number chu khongai in min lo pe ka ti chuan ka nei reng lo kai chuan aron ti tunge neyang apoimo sia ka ti ta ka chuan anei chun omang kalo zot kwalang atia ahnua ka va bele a kala zot man lo alo ti tlaya ka bele kala man chuang lo alo ti le zana po chuan ka khol du talwa ma se ka mut line ama zokin min ron bia a min ron peta a ti chuan WhatsApp chu alo khoi ve ngei boka bro tin ka text ngala ma se atu ka chi min ron reply tunge aron ti ta a tuna khongei om tin ka zota tungei ni Ruben athomi aron ti chuan o ka ti ve to pa idu le mi aron ti le o du e ka ti chuan zodina ka ding sen khati du tling tonem aron ti ta tling mai thai ka ti ya Ruben amoi ni ahma a min ron piak na khatu number nge aron ti chuan kanu number hei hi ka number o ka ti ya ma se anu fea bro karon kale man thlot lo ni danga ni mai ka ti le taringota zana te chuan khat moi to kin ka petrina anum na veng ka zo chuan ila hren ange tin an veng chu soya he kan veng thenom chiani kan veng thenoma muanan akom thin SD chu tunge ni tang le Ruben anga min nangai charchara karin danin Ruben chu a customer aninge nga a number po SD hian ape aninge yang kabiak ta ka chon ami sia te kaman chhozela arui laya biak chini a atong du ba ka thila soi pop mai thina chuwang chuan I thian komte tu te mo odi velte anum ve toem tin ka zot china ma se ai omlo tin min chang ke chun ke chu mandeu khan kan thian pa hi odia kan chan man lo tin dot ka hril vela ani chuwa ati vel mai engma soi chuk du tlat lo afing ve khop mai kela chuan sleeping pills an mom tel wang ani theingem kan tele a oni theye pills an mom tel teu chuan an odi pha theilom ati ta a chutianga odi chu hretoem kati chuan o hreto e pills an mom teu wang ni chu po chu ati ta a afu tan do ne chu I boy pui ve toem kati chuan boy pui ve to thove man kuma ka thian pa a odi to lom ati chuan athiam ka hriat zong aniangem tin ka zota hrelavang nangma kha khui venga nge inom kha ati chuan chon pui ka tirengota ramhlun veng iti siam mani khan ati chuan nia ma chuan ramhluna kanom thina kanu le pa anin thena wangin chon puya kanu bula kom phaya katia ani chuan inom na venga in anglo e mai hrelavang odi kati chu kan veng then omami nia kanin komna pol reilo tina soita a kan veng then om tia soi chu keima ni muana te ne na kan om na venga ni chu engtin nge inin hriat tirin mi a odi tin kadil chut ang reng khop maya ani ruilai taka tong du hun lai ani boka min chang ve zela bazara ka zon line ani pon alo zong ve a chuta tanga in hria chu kan nia ati chuan a so char chem kati chuan so vak ngai lo ma se a englo kan hral ni kha chu anuam khop mai ati ta a eng moin hral bike mo kati chuan ai ni lo drum set ania singnin kan hral puya ati ta ole a chiang ta hle mai he pang e hi nei don he chuan in chen ham mi kati chuan kan la trewa pills po kan la nuala
sanga chau kha man tur ati khania adang chu drums li le na na ti ama se ka man zo pui vek tho ti in aron nui vela ka thin rim chu ka au chuak tre pani ka thian pa monan har sat taka tho chu chu he pa hian rui nan alo man sak mai mai mo zonga ka that ton che ti ngal mai ka cha kani ma se in sum ringai si ama hian ka zonga ni ti hriat tir chi ani silo ama chu mu dan le dop dan tur vel ka ngai tu a mu phot chu angai ni engtime ka mu theng o ti dan tur chu ka ngai tu china ka hreta e chu pa ne na chuan lak tu ri nem ka ti chuan nimin khan mi pakhatin min risa min lak saka atlan chhetaya ka poisa nei zong zonga kala tuna engma ka nei to lo hei ke pon ka zonga aron tia ke chuan ka nga sin naktuk vela local la ka ti chuan o min so don chuan karon kalpei atia o iron kalpei chuan ka case lai ta kalom ka tia chutia ka soiwang chunge min be thata em maya min ron text ma satu ani to zoka aril ru tur omang chu a hriat ta hle mai atu klai chuan min ron bia min so to la ka ron kalang hei tlem ka hita kalak lo utuka aron ti chuan kan veng thlan mula local tur chuan ka ti ta a aron kal tak tak keima aya patte zok le cher zok hini in sual po nila min hne don lo chiang sa re ngal pop mai chu ka du a ma se kalein sum re ni rui mel do chuan ko ma min tlon lu tuk chu min nui sur reng maya ka wale chu ka mu vela a chunga hen thil poi mo le poisa engmo za to omania o min komla itifuang kan ti vela thil ka zo te chuan min chang zung boka pils ka mom treva ka hit zau chia bok ka ti chuan ani mo pils su engzat ngi moma ati chuan ka mom tam lu tuka a chak chinia ka mom chia ala thok lovaniang ka ti chuan mun fria kalila idule imuta chu chuan kalo veng chenga imu hil don nia ati vel zeya ati tum kaman ngal vek mai sia tlema mun fria chuan kalpuin kamu thloder ta a anila chuan muthro kalo veng ang che ati vela ma se thil zo chian phot chu tha in ka hrele ta zok mana khan thlan mola I thian pa a odi to tiro ka ti chuan a phude uzuk hian ka hria o ingtingi hriata ati chuan thlan mola khan kan om ve rengalom in chaka khan kan hit velom kamizan khan a poisa nei sak vek ta che ke chu nila kan nei sak vekanga ka tlan bowang ka ti chuan kan nei sak vekalom mi an local khan ka tlan bo dei tina soita a ka thin rim lutuk chu kain se ruwa kamu hil don ti in kamu hil dera ka hnar der vela min ron kawa min soi vela kamu hil ta nga in dim te hian ka wallet ana ipte chu zenta rang takina kuch kaman saka ka her sakngal mona thian pa ka ni hi kha thlan muala I tlan san tak a poisa idu wanga I buai puidu lo le I hrai hlum mona thian pa ka ni hi ka ti chuan ngai dam min dil ngal chuk chuka ti chuan ka dop ta min hlo ema wangin a soi ta vekani khamini khan pils po an la nuala a odi theinan alo mom tir treu bokani chu wanga odi pha kha ani reng bok ka thin rim lu tuk le chu pa ka holu tuk chu ka hneka thanglam thlan lung deng dot khop chuan ka hnek chora a vial ngal top mai a hlau lu tuk chu khura ngai dam min dil chara engtin ma ti zui to lem lovin mona chungte en tir turin a thla kala a ka ho tir ta ni chumi zan chuan mak tak main mona chu ka mumanga ka hmoa ka chunga chuan alo lom mel khop mai khaminia thudik tak thleng ka hailan sakwang po anima na hun kal to ani ba ka mona chungte lampon pathian minga an ngai dam ta ka wangin kha pa kha police pon man lovin engtin ma kan ti zui talwa ma se kum khat po aral ma in thlan muala odi in an charve tange nge ani atop ta